Tukin ah hian thupui pawimawh em em mai sawi kan tum a, kan thupui atana kan vuah duh chu Kristian chhungkua chu tute nge ni tih thupui a vuah kan duh a, he thupui hi kan crusade tir lampangah sawi kan duh em em na chhan chu Kan khawtlang a dam nan, kan ram a dam nan ti ten thahnem ngaiin kan tawngtai thin a, nimahsela kan thuai leh rem tih te hi ka ngaihtuah thin a. Chhungkua hi a dam phawt loh chuan khawtlang hi a dam thei lo va, chhungkua hi a dam phawt loh chuan kan ram pawh hi a dam dawn lo a ni. Tun crusade ah pawh hian kan taksa na te Lalpan min ti dam pawh ni se, kan chhungkua a dam chuan si loh chuan kan mittui tlak te, Kan rum tlawk tlawk te bang dawn chuang lova kan taksa damna rual a pawimawh em em mai chu kan chhungkua Pathian ram lo thleng rawh se tih hi a pawimawh tak zet zet a. Kan chhungkua theuhah Pathian ram a thlen theih nan Kristian chhungkua chu tute nge ni tiin tukin zingah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Thupuan bung thum chang riatna hmun khat ami chauh ka chhiar ang. Thupuan bung thum chang riatna. I thil tih te ka hria, chakna tlem te chauh i nei a, chuti chung pawhin ka thu i pawm a, ka hming pawh i phat lo va, tuma khar theih loh kawng ka hawn sa i hmaah ka dah e. A mawi ka ti em em mai chu chakna tlem te chauh i nei. A chak lo, mite anga chak a ni lo tih a lang a ni. Nimahsela chuti chung pawhin ka thu i pawm a, ka hming pawh i phat lo va, tumah khar thei loh kawng ka hawn sa i hmaah ka dah e, a ti a ni. Kan Pathian thu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kristian chhungkua chu tute nge ni tih a ni a. Kristian chhungkua hi ka ngai pawimawh em em mai a, a chhan chu mahni in a leng lo pawn a chhuak, mahni in pawh nuam ti lo Setanan a hliam ka hmu tam em em mai a, chumi avang chuan chhungkua a dam loh chuan khawtlang a dam thei lo, chhungkua a dam loh chuan kan ram a dam thei lo tih hi ka hmu chiang em em a, ka sawi zawh tak chiah ang khan kan taksa na chu dam mah se kan chhungkua a dam loh chuan kan damna hi a tluan tling chuang lo va, a kim tak tak chuang lo a ni. Chuvang chuan kan inah theuh Pathian ram engtin nge thlen ang tih hi tukin zingah hian kan thinlung tak tak hian ngaihtuah ho ila ka duh em em mai a. Kohhran hmeichhia lam pawh hian Kristian chhungkua hi an vei em em mai a. An khawmpui hian speaker kei pawh ka tang zauh zauh tawh thin a. An khawmpui apiang hian Kristian chhungkua intihsiak lawmman te an siam thin a ni. An tehna fung lian ber pakhat ni ka hriat chu nitin chhung inkhawm hmang hi an tehna fung lian ber niin ka hria, ka sawi sual lovin ka hria. Nitin chhung inkhawm hmang a pawmawm ka ti em em mai a, nitin chhung inkhawm hmang thei nih te a har em em mai ni. Nimahsela tukin zingah hian inzawt ila ka duh chu nitin chhung inkhawm hmang thei engzat nge awm? Nitin hmang thei lo engzat nge awm? Nitina chhung inkhawm hmang thin pawh lo ni ta ila, kan chhung inkhawm hman dan hi Kristian chhungkua chu kan ni pha chiah em? Kohhran hmeichhe hruaitute mi rawn zawt a inhmang em? Hmang. Kan chhinchhiah a, min chhinchhiah sak a ni. Nimahsela nitin chhung inkhawm kan hman ve dan hi Kristian chhungkua chu a ni pha chiah em tih hi inngaihtuah ila. A sawi thiam ten an sawi tak tak chu kan Kohhranah te pawh Kristian chhungkaw campaign an rawn nei a, kei pawn ka ngaithla thin a ni. A sawi thiam te Pathian mi tak tak ten an sermon chuan kei a hminga speaker tia min an sawm ngei pawh hian keini chhung inkhawm hman dan hi chu a nep deuh a ni. Keini chu ka hmingin kan ti ve mai mai ni. Kan ti ve tawk tawk a ni. Kristian chhungkua te inchhal fo chi pawh kan ni lo a ni tih te ngaihtuahna ka nei thin. A sawi thiam te an sawi tak tak chuan kan tla rawih rawih inhriat chang hi ka nei a ni. A chhan chu chhungkaw thenkhat chuan chhung inkhawm hi an hmang na em em mai a, an hmang tak a ni. An hmang tak ka tiin ka sawi fiah zawk em aw ka hre lo va. Tumkhat chu Veng pakhatah crusade kan nei a, an kohhran upa pakhat te inah hian ka thleng a, an chhung inkhawm hman dan hi a tak ka ti em em mai a, a dang zawng chu mi tih dan thin hian an ti vek a ni. Nimahsela a tawpah Lalbiakna sawi dawn hian chhungkaw kim hin an thingthi rap mai a, thingthi chung chuan Lalbiakna hi an sawi vek mai nih chu. A tak em em in ka hria, thingthi rap mai a Lalbiakna an sawi te kha. Kristian chhungkua ni bik hliah hliah hian ka hria a, kan chhung inkhawm hman ve dan kha nep riau hian ka hre tlat mai a ni. Kan hman dan in ang lo em em mai a, chhungkaw thenkhat chu mahni chhungkaw bilin lectern te nei a tiraw? Mahni bilin chhungkaw bil hian an nei a, pa berin Pathian thu sawi a, faten ngaihnawm ti em emin an ngaithla a, anni chhungkaw tih dan kha Kristian chhungkua ni bik riau te hian ka hria a. Kan thenawm ah pawh sawn an awm a, tukin zing angah te hi chuan an in atangin khuang a rawn ri a, tingtang a rawn ri a, chhungkaw kim hian an zai that that mai a, ka ngaithla reng thin a ni. Anni chhungkaw tih dan te kha chhung inkhawm an hman dan kha Kristian chhungkaw ni bik riau te hian ka hria a, kan hman dan te nep riau in ka inhria, tling lo ka inti fo thin a ni. Kan chhung inkhawm hman dan hi inang lo nasa a ni aw. Chhungkaw thenkhat chu Pathian ni zingah takngial pawh tho duh tlat lo te kan nei a tiraw. Ka innawr viau pawh tho duh tlat lo te kan nei a, kan intih luih viau avangin thenkhat an thu tawk a, lungawi lo em em an thu luau mai a. Kan chhung inkhawm hman ve dan hi a tling em? Thenkhat chu mu thlu lawp lawp chung ten an thu ve tawk tawk a, chhungkaw thenkhat phei chu kan puitling lo. Pa ber te hian nu berin a hmang rei ang tih hlau hian kan meng ang ru ru a tiraw. Kan tih ve dan tawk tawk hi Kristian chhungkua chu a tling em? Keimah leh keimah pawh ka incheck fo mai, kan chhungin kawm hman dan hi a inang lo a ni. Chhungkaw thenkhat chu chawi dawhkanah kan thu a, pakhat a tawngtai a, kan pawm mai. Thenkhat chu an ti tak em em mai a, ka in en nasa thin a ni. Chutia rilru buai deuh a ka awm lai hian tum khat chu pa pakhat hi kan in a rawn leng a, kan inkawm tui em em mai chawhma thak hi kan ti ti a, chu kan in a rawn leng sawi chuan ka thinlung hi a nghawr nghing a, mi ti danglam tak zet zet a ka thinlungah hian chu kan in a rawn leng kan pu pakhat chuan a sawi dan chuan Frederick a ti a ka bulah thingtlang ah hian kan awm thin a ti. Ka pa hi zirtirtu a nih avangin Aizawlah kan awm ngai mang lo a, thingtlangah hlir hian kan awm a. Nimahsela thingtlangah chuan sorkar hnathawk an lo tam lo a ni ang a ti. Ka pa hi zirtirtu a nia. Chawhmeh zuar leh thil zuar reng reng hian kan in hi min kal pel ngai lo. Nangni chu sorkar hnathawk chhungkua in nih kha an ti a, min bel ngei ngei mai zel a. Kan chhungkua sorkar hnathawk dang kan awm pawh a ni lo. Ka pa chauh kha sorkar hnathawk a ni. Nimahsela ka pa chauh sorkar hnathawk pawh ti mahse, sorkar hnathawk chhungkua in nih kha min rawn ti ziah mai a ti. Chutiang chiah chuan Kristian chhungkua pawh hi chhungkaw kimin Lalpa rawng la bawl ho thei lo mah ila, chhungkaw kimin Lalpa la fak ho thei lo mah ila, chhungkua mi pakhat Lalpa maicham vuan tlat awmna chhungkua hi Kristian chhungkua chu an ni ti hian a rawn sawi a, Lalpa chu fak ilawm rawh se. Tukin zingah in he thui ka sawi duh a ni. Mi chhungkuangin hlim takin Lalpa in la fak ho thei lo a ni maithei. Tukin zingah pawh ti tak deuhin Lalpa chibai in la buk ho thei lo a ni maithei. Pathian hi chawhma ngei pawh inkhawm peih lo an la awm tlat pawh a ni maithei. Lalpa rawng in la bawl ho thei lo a ni maithei. In chhungkaw kimin chhandamna in la chang lo deuhin i inhria pawh ni rawh se. Chuti chung chung pawh chhungkua mi pakhat Lalpa ṭi tlat, Lalpa maicham vuan tlat mi pakhat awmna chhungkua hi Kristian chhungkua te chu an ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Anni chhungkua kha chhungkaw kimin sorkar hna an thawk chuang lo. Chhungkua sorkar hnathawk pakhat awmna kha sorkar hnathawk chhungkua kan tih ang khan nangmah pakhat Lalpa maicham vuan tlat, midangin min tuipui miah lo chung pawha nitin chhung inkhawm hmang tlat, chhungkaw maicham a mih loh nana ding hram hram mi pakhat awmna chhungkua kha Kristian chhungkua chu in ni. Amen. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Unaute tukin zingah hian in speaker sawm pakhat hian Kristian chhungkua in ni tiin nangmahni kha ka rawn puang ringawt chu pawh a ni lo. Bible ka en ka en hian chu mite chu Pathian neitu chhungkua an ni tih a lang tlat. Keimahni chhungkua ang hi Pathian neitu chhungkua te pawh en lo ni ve tho. Bible ah hian kan dah san ber pakhat chu Abrahama a ni. Rinna pa tih kan chhal a ni. Mahse Abrahama chhungkua hi ngaihtuah mah teh a buai lutuk. A fel lo a tam lutuk. A chhungkua hi a na ve tak zet zet Abrahama chhungkua hi. Unaute ka en ka en thin alawm, a nupui Sari naute a pai mai thei lo. Hagari zawkin naute a pai a, a pi a hmusit tlat mai ni chu. An chhungkaw boruak rih dan tur zia hi Mo leh a nu inrem lohna chhungkua ringawt pawh hahthlak a nia. Hagari hian a pi a hmusit tlat mai. A hnu lawkah Pathian thutiam a rawn thleng. Sarin nauten pai Isaka an hring chiah mai chu Hagari a ti duh dah let leh a. Abrahama tan pawhin tan zawk tur, tu lamah nge tan zawk tur hriatthiam pawh i har ngawt ang. An chhungkua an inrem lo va, an buai tak zet zet a ni. Tukin zinga in mahni chhungkua pawh inpuan ka duh a, ka thusawi ngaithla tawh thin chuan kan chhungkaw chanchin ka sawi pawh inhriat zauh zauh ka ring. Ka nau i ruih theih thil hian a ti buai ve nasa em em mai a, zu avangin kan chhungkua pawh kan buai thin a ni. Upper Republic vengah kan awm a, kan thenawm ten Frederick-a te chhungkua min dawnsawn tum dan an nei ni. Kum 19 ah Ramhlun North atang Upper Republic vengah ka insawn phei a, veng tharah, kohhran tharah kan lawi a ni. Rawngbawltu kan nih avangin mi lo dawnsawn tum dan an nei. Nimahsela an tum ang chhungkua kan ni lovang tih ka hlau thin a. Kan kohhran a thu ka sawi pawn chu chu ka sawi chhuak fo mai. Ka nau chu rui buai avangin kan in atang hian thawm ngaihnawm lo deuh deuh a chhuah chang hi a tam lutuk. Aizawlah phei chuan thenawm kan inhnaih em em mai a, tawng rin deuh phei chuan kan inhre pha fo mai. Ka nau chu rui a buai avangin ka nu zak lutuk hian tukverh a khar sawk sawk chang te, kawngkhar a khar sawk sawk chang te, kan in a rawn leng ten an rin ang loh tak mai kan chhungkaw boruak rit mi rawn hmuh fuh chang a tam em em mai a. Aw rawngbawltu chhungkua te si kan chhungkua hi Kristian chhungkua pawh kan ni lo a nia nga tia zam chang ka ngah ka tih kha. Nimahsela Bible ka en hian Abrahama te chhungkua atang hian hmuhfiah ka nei tlat mai a. Isaka puala Pathianin a lawm thusawina an neih dawn khan Bible kan en hian pindan chhungrilah an inhau miah lo. Sari khan ring em em maiin ruai an chheh ni khan Hagari kha a hau siah siah mai a, tualah Pathian neitu chhungkua atanga thawm chhuak chu a van ngaihnawm lo tak em tiraw? A van mawi lo tak em? An chhungkua ah buaina lian tak mai a chhuak. Abrahama pawn tanna tur lam a hre lo. A hnuah chuan Hagari chu hnawt chhuak ta ringawt mai a. Hagari a hnawh chhuah dan chanchin ka ngaihtuah te khan Vantirhkoin a lo tawk a kir leh rawh an tia. An koh pawh ni lo, han kir leh ngawt mai te khan boruak kha a rit dawn hian ka hria. Unaute u, vawiin zingah hian tukin zingah hian ka sawi duh che hi ni. Abrahama te chhungkua pawh hi an buai a, thawmna tak tak, ngaihnawm loh tak tak an in atanga chhuak ve fo. Nimahsela Pathian hian chung buai zawng zawng atang chuan Abrahama chhungkua hi a teh lo. Chung natna leh harsatna tam tak an chhungkua thleng ve mahse, chuti chung chung pawh mi pakhat Abrahama, Lalpa maicham vuan tlattu awmna chhungkua a nih avangin Pathian neitu chhungkua a puang a ni. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Unau deuh nang ni ang tho hian an buai a ni. Keini ang tho hian an buai tlat mai a ni. Davida te hi aw Bible ah hian thlarau mi lutuk, Lal ropui lutuk hian kan sawi a, ni pawh a ni. Psalm bu tam ber hi Davida hun lai an ziah an ti a, a ropui khawp mai. Nimahsela Davida chhungkua ka en ka en hian a chhungkuang hi min pe se, a ropuina nge khum tel dawn ila ka duh miah lo vang. Davida chhungkua hi kan chhungkua hi kan hlim zawkin ka hre tlat. A hming thatna ang zawng zawng hi min pe dawn se, a chhungkua hi min pe tel se ka duh miah lo vang. Davida lah lo famkim bik lo, Uria nupui lakah lo ui re, an chhungkaw harsatna in tawp chin tawp in tai a nei tawh lo. Buaina a thleng char char an chhungkua, a fapa te zinga miin a fanu te zinga mi lo va pawng sual a tum a, A va han hrap thlak tak tiraw? A fapa Absaloma'n a pa tihhlum a tum a, a fapa hlauin a tlan chhia ni chu Davida hi. Pathian neitu chhungkua kan tih ah pawh hian buaina, natna, harsatna, inrem lohna a thleng nasa em em a. Bible ken ken hian Davida te chhungkua aiin kan chhungkua hi kan hlim zawk ten ka hria. Min pe dawn se a ropuina ang hi khum ka duh miah lo vang. Nimahsela kan Pathian ropui zia hi chu Davida chhungkua fel hlel, natna, buaina zawng zawng atang chuan a teh miah lo va. Chutiang tam tak karah Davida, Lalpa maicham vuan tlattu awmna chhungkua a nih avangin Davida chhungkua chu Pathian neitu chhungkua puang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute hi Lalpan chhungkua en dan a nei tlat mai a ni. Chhungkaw mi pakhat Lalpa maicham vuan tlat tu awmna chhungkaw a ni tlat. Bible ah hian ngaihnawm ka tih chu remnan a tia, Hebrai tawng a ni a, remnan tih chu a la bang sawina a ni. Lalpa chu a la bang remnan zawng thin Pathian a ni. Lalpa chu fak i lam rawh se. A la bang a zawng thin. Sodom leh Gomorra tih boral mei hmanga suat vek a tum pawh khan Lalpa chuan remnan a la zawng tlat. A la bang a zawng tlat. A hma ding tur mi 20 lek an la awm em tih a zawng tlat. A hma ding tur mi 15 chauh an la awm em tih a zawng tlat. Remnan a la bang a hmuh nih chuan a la bang te avanga khawngaihna lan ti leh thin Pathian a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Inchhungkua ngei pawn Lalpa pawi tam takin sawi tawh pawh a ni ang. Pathian duh lo zawng tam tak pawhin lo ti tawh ang. Vawi tam tak Pathian thin pawhin lo ti ur tawh ang ka ring. Nimahsela chuti chung chung pawn Lalpa hian a thinurna a lei buak hma hian remnan a zawng thin. A la bang an awm em? Amah tan tlat an awm em? Chhungkaw maicham vuan tlat pakhat an la awm em? Chu mite chu Lalpa la hmu a nih chuan chu mite vanga khawngaihna lantir leh hi Pathian duh zawng a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Unau a hma chuan kei pawn ka hmuh rem thei ngai lo. Unau in hmun leh lo ram inchuh reng mai te, inkhing uai uai mai te, in in hmun huan inchuh reng mai thawm ka hriat te hian Kristian chhungkua ang hian ka chhir hlei thei lo thin a ni. Kei ngei pawn min tawngtai pui rawh tih mi rawn hrilh te pawh an awm a. An chhungkaw buaina ka bula rawn thlen te pawhin a awm thin a, rawngbawltu a nih ngat phei chuan chu mite chhungkua chu ka hmu tling lo em em thin. Nimahsela Bible ah hian a lo kim em em mai a, Bible ah hian a lo lang vek mai nih chu. Isaka te chhungkua ka en te hian aw, Jakob leh Esau hian a pa ro an inchuh a, a inti buai nasa em em mai a, unau intihlum tum a in um a nih chu. Kan rama unau chhungkua kan inkhin ai nasa daih hian an chhungkua hi an inkhing tlat mai nih chu. Chutiang ang chhungkaw na in awm em? Tukin zingah hian chutiang chhungkaw damlo inhirngho in awm em? Nimahse Lalpa chuan chung zawng zawng atang chuan min teh ngai lo va, Lalpa chu fak in awm rawh se. Chutiang chhungkaw na pawh ni mah ila, chhungkua inrem lo, nupa inrem lo, fate pawh Lalpa chibai la buk thei lo, Chhungkaw kima tukin zingah pawh biakin lam la pan thei lo pawh mai la, chung atang chuan Lalpan min teh dawn lo va, mi pakhat nangmah Lalpa maicham vuan tlat tu rem nan i lo awm a nih chuan nangmah avangin in chhungkuah Lalpan a khawngaihna a lantir leh dawn a, Lalpa chu fak i lam rawh se. Pathian thinurna kut lek tawh pawh ni se, rem nan te avanga Lalpa hian a rilru lam let leh thin Pathian kan nei a ni. Kristian chhungkua chu tute nge? In chhungkaw kimin Lalpa rawng la bawl thei lo mah ula, mi pakhat Lalpa maicham vuan tlat tuamna chhungkua hi Kristian chhungkua te chu an ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Engtinge Bible kan chhiarah khan min hrilh kha chakna tlem te chauh i nei. Tukin zingah pawh biakin i rawn kal tawk tawk. Kan zinga mi thenkhat chu nizan crusade a nih avang chauha rawn inkhawm te pawh kan ni maithei. Chakna tlem te chauh i nei. Mahni tawngtai tur phei chuan chak tawk lo te pawh tukin heng kan nih ka ring. Lalpa fak pawn zai tui thei tawh lo. Fianrial ah phei chuan Pathian be pawp zo pawh in hre tawh lo. Chakna tlem te chauh i nei. Nimahsela ngaihnawm ka tih chu, chuti chung chung pawh chuan ka thu chu i pawm a, ka hming chu i la tan ve hram hram a ti. Lalpa chu fak i lam rawh se. Kan nunah hian thlarau a kan chak lai a awm. Tawngtai nun em em chang a awm. Lalpa fak tura lam tual a keimahni chhuah kan chak ngawih ngawih chang a awm. Nimahsela chakna kan neih miah loh chang a awm. Nimahsela Pathianin hmuhnawm a lo tih chu kan phur vang pawh ni lo. Thlarau a kan chak lai pawh ni lo. Chuti chung chung pawh Lalpa kan lo tan ve hram hram lai Lalpa hian hmuhnawm a lo ti thin. Amen. Lalpa chu fak in awm rawh se. Unau te u kan rawngbawlna ka en pawh hian a ni. Tunah te hi chuan Pathian khawngaihna avangin kan rawngbawlna mite duhsak te, mite lo lawm te kan hlawh em em tawhin ka hria. Nimin kan rawn thlen te khan Kohhran Committee min lo hmuak a, hetah chaw kan ei nghal a, min lo lawm te, min lo duhsakna te tam tak kan hmu tawh a ni. Nimahsela ka chhui let hian Lalpa pawh hian hmuhnawm min tih ber a ka rin lai chu mite dawnsawn that pawh kan nih loh lai, mite lo lawm pawh kan nih loh lai, chuti chung chung pawh Lalpa min kan tan ve hram hram lai kha Lalpa pawh hian hmuhnawm min tih hi ka ring tlat mai nih chu. Rawng kan bawl tan tirh lai te khan kan la naupang zual bawk a. Thlarau rilru taksa ah kan la chak lo, kan la puitling tawk lo. Kei pawh kha ka la puitling tawk lo em em mai a, khaw pakhat ah hian ka ngaihtuah let hi a puitlin loh thei mang e aw ka tia. Chu kohhran pakhat chuan min sawm emaw hi ka tia. Nimahsela an khua kan va thlen khan min lo sawm miah lo hi nia, a zahthlak ang reng khawp mai a. Kan team hi motor hian kan kal a, kan bungraw kim nen kan va thleng rup mai a. Kan va thlenna kan hriat tak chu min lo sawm leh lo hi lo nia, a zahthlak em em mai a. Min sawm emaw kan tih ngawt na chhan pawh Pavalaiin min sawm dilna lehkha Kohhran Committee an theh lut a, Kohhran hmeichhian an theh lut a, KTP in an theh lut bawk a ni. Khami thawm kha ka hre vek bawk si, an ni ka hre bawk si. Chutiang na nana chu min sawm turah ka ngai a, an ni a kan va thleng a ni. Mahse Kohhran Committee thutluknaah chuan min sawm loh khan lo ti thlu a, a zahthlak em em mai a, khuah khan kan awm vek tawh bawk sia. Kan thlen in pa khan a, heti ngawt mai awm chu dik lo, kan Kohhran lah chuan kan sawm leh hmang bawk si lo cheu a, kan khua school hi ka biak sak ang che u tia high school hi min biak sak a ni. School ah hian crusade va nei mai rawh u min ti a, tichuan engmah ti lo a kar tluan awm ai chuan kan ti a, chu school ah chuan crusade kan va nei a ni. Nimahsela chu school a crusade kan va neih te chu Pathian remruat hi a lo ni vek mai a, chu school ah chuan kohhran tin atangin veng tin atangin thalai naupang an lo kal khawm hi a ni a. School ah Pathian thu kan sawi thin kha naupang ho thinlungah Lalpan thu sawi tlat mai a, school an ban te chuan naupang chuan an bag dah thlak nachang pawh an hre lo. School a Pathian thu an ngaihthlak chu ngaihnawm an ti em em mai a, school a Pathian fak nuam an tih zia chu in tinah, veng tinah an keng darh ta tlat mai a nih chu. Kar khat nitin thu kan sawi a, kar tawp lamah chuan principal chuan ka bulah a sawi a, Frederick, hei nu leh pa tam tak hian school a crusade kan nei hi an hre tlat mai a, Kar tawp ah hi rawn inkhawm ve te pawh an duh a, try ti em min ti a, teh reng mai ka ti a ni. Kar tawp lampangah chuan nu leh pa te pawh an rawn inkhawm ve laih laih tawh mai a, Pathian program hi tah zawk chuan a lo awm tlat mai a ni. Ka theihnghilh thei tawh miah loh thil thleng tah chuan a awm a, Pathian hnathawh rawn thleng tan mi te pawh an rawn inkhawm laih laih tawh a, Principal chuan a rawt leh ta zirtawp hi zan inkhawm tel ang u. Khawtlang huap pawn a rawn inkhawm duh ang, zan i ti tel ang u ti ta zan kan rawt chhuak ta a ni. Chumi zan chuan mak ka ti em em mai chu Remmawite hian zai an huai a, Lalpa hi a hnai a ni tih a hriat tawp thei a ni. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hi a hnai a ni tih a hai theih miah loh mai ni chu. Tichuan thusawi tura ka ding hi Lalpa hi a hnai tih hi ka hre em em mai a. Lalpa hian chumi zan chuan ka thlarau mit hi min tih var sak ni ber hian ka hria. Van atang hian kal, kidney kan tih kal hi a rawn tla hi ka hmu tlat mai a, a rap awm miah lo mai ka hmu tlat mai a ni. Khatiang la hmu ngai lo chu ka au vak vak mai a, kal a rawn thleng, kal a rawn tla, kal a rawn tla tiin ka au vak vak mai a ni. Awmzia pawh ka hre chuang lo. Tichuan inkhawm kan ban chuan mi tam tak chu an ṭin a ni. Hmeichhe pakhat hi taksa chetna a chang a, a vir a vir mai a. A nu leh nu pakhat hian hlauhthawn hmel deuh hian an zui an zui mai a ni. A nu bulah chuan ka zawt a, ka pi, ngati nge i fanu taksa chetna chang chu i va hlauhthawn hmel ve ka ti a. Speaker, Hetiang a che tur hi a ni lo. Ka fanu he school a kal hi a ni a, a kal a chhiat vek tawh avangin school a kal thei tawh lo va. Doctor chuan a kal hi thlak tur an ti a, pawisa kan nei lo va, a kal mil kan hmu bawk hek lo. Chuvang chu a thiante Pathian fak a hmuh chak avangin wheel chair in kan rawn innawr ve a ni. Heti tak maia a vir hi a taksa hian a dawl dawn lo, a tuar dawn a ti a ni. A nu chu mangang em em mai. Ka pi, engtin mah ti lo phawt mai rawh. Thlarau thianin min a khawi alawm, a dam em em ang ka ring ka ti a ni. Thlarau thianghlim khawih dan chan zawh atang chuan wheelchair a nawr ngai kha nawr ngai mialin in lampangah chuan a haw thei tlat mai nih chu. A chhungte hlauthawng chu a tukah Aizawlah an kal nghal a, a kal chu doctor an check tir a, chu doctor tawngkamah chuan Bawihi i kal hi nau pianghlim kal ang tlukin a hrisel a, a dam a ni lo tih sak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi zan chuan Lalpa chuan kal thar hi a lo pe a ni ber hian kan hria a, chu nu chu tunah hian missionary a chhuak tawh hial a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Pathian hnathawh lo thleng chu a khua khah hian a khat ta a ni. Kan sawi duh lai taka chu Pathian hnathawh thleng a ni tih chu Kohhran hruaitute lam chuan an hre leh a, a tira min sawm duh lo te khan min sawm khan ngaihtuah leh a ni. Tichuan min ko ta, Kohhran Committee ho bulah chuan min ko ta, kei leh Remmawi hi kan kal a, Kohhran Committee an thu thap mai a, an hma hi min din tir a ni. Ang ka intih ber chu Sanhedrin ho hma ding hi ang ka inti a. Presbyterian Kohhran a rawih tlak kan ni em tih hi min fiah a, min exam nasa em em mai a. Min fiah nasat zia chu Kohhran thurin kan thria em, kan baihat em tih te kha min zawt a. Remmawi hi Sacrament Department zirtirtu nih lai khan i hlauh mai a. Thurin number palina engzat enge an tih a, Remmawiin a sawi thei zat zat zel a. Remmawia baihat kha kan tlinpui ten ka hria. A tawpah chuan min exam nasa bawk a, Kohhran thurin min zawh piang Remmawi chhan theih vang te pawh niin ka ring. Chu Kohhran chuan a tir a min sawm leh duh ta lo chuan min rawih kha an ti tlu leh ta a ni. Min rawih kha an ti tlu kan lawm em em mai a, aw Pathian hnathawh an an dawh an ngam lo a nih hi. Min sawm lo thei ta lo ka ti kan phur em em mai a, camping turin thu kan ti tlu a ni. Kan an camp tur chu kan phur tehlul nen biakin min hawn sak hi lo phal miah lo mai a. Senior department room hi min hawn sak a, a chhuat lah chu a khuh em em mai a. Bulb pakhat hi an khai a, a eng na lo em em mai a, tah chuan kan kem ve a ni. Keini team chu kan zai nasat thei ni zan pawn ring deuh deuh zai thin hi kan nia. Kan han zai a, khuang kan han vaw ring deuh te kha ah camping chairman khan min ko chhuak a, Frederick in team hi in zai nasa thei lutuk. Khatiang taka khuang in vuak rin chuan lungphu tha lo nei te kan awm. An te kan zai deuh kha min hau zel mai a, Pathian kan fak deuh te kha min ti tawp zel mai a. An bula rawngbâwl kha har hi ka ti em em mai a, kan kem a rawn lut te lah kha kem a luh duh pawh ni lo. An khaw police station a an khung ho, police ho in enkawl peih tawh loh kem a rawn dah lut a, in pian thar chuan in tang tawh lo ang, in pian thar loh chuan in tang leh vek ang kha an ti a, kem luh zan a i hlan vek leh nghal a, a i hlan tak tak nge an tan duh tawh loh vang pawh ka hre lo a, khang ho vel kha Pathian thui kan sawipui a ni, Pathian thui kan hrilh a ni. An khua kha Pathian thu ngaihthlak te an peih lo khawp mai a, tin thutthleng ah hianin an hma thutthleng nghen chhan ah hian an ke hi an hlang zel mai a. Thu ka sawi pai mi hmel pawi ka hmu mang lo, mi ke phah hlai deuh deuh hlir hi ka hmu a. Ka thusawi ngaihnawm an tih deuh hunah an ke hi tian an ti kak a, tian an hmel ka hmu a, an duh tawk hnuah khan an ke kha tian an khar leh zel a. Khatiang reng reng khan Pathian thu hi kan inhrilh a ni. Rawngbâwl hi a har em em a, Pathian thu sawi hi a har em em mai a ni. Tuna ka sawi ang deuh khan a ni, i zai nasa ang u, Pathian i fak nasa ang u kan tih leh khuang vaw zawi deuh ro u, zai zawi deuh ro u min ti reng mai a. Tichuan camping kan nei ve a ni, biakin min hawn sak an phal miah lo. Kohhran chairman bawk khan min rawn ko chhuak leh Frederick committee minute book a lo va hai a ti. Camping chhawng thum tih kha Thu chauhin kan sawi a, a ziak hian kan lo dah miah lo mai a, tun camping zawh hi i duh tawk tawh mai ang ka bulah rawn ti a ni. Aw insawm ve si kan va induh lo leh hma em em ve tih te ka ngaihtuah a, ka sawi tum chu hei hi ni, min va han duh lo em, kan rawngbawlna te kha an van la ngai hlu lo tak em. Nimahsela kan team te bula kan infuih dan che hi ni, keimahni min en hian kan hneh zo lo, nimahsela kan tawngtai ang. Sakna tlem te chauh kan nei. Chuti chung chung chuan Lalpa thu chu kan tan tlat ang, kan tawngtai ang kan ti a ni. Khati hun lai khan chaw te pawh kan ei ngai mang lo. Tlaivar thak thakin kan tawngtai, a inkhai diat hian i tawngtai ang kan ti a ni. Dar kua tawngtai kan awm, dar sawma tawngtai kan awm, sawm pakhatah sawm pahniha tlaivar thak thakin kan tawngtai. Mi ngaihhlut pawh kan la hlawh lo. Unaute u, mi sawm pawh kan la hlawh lo. An duh leh duh lo a rawng la bawl mai mai kan ni. Chakna tlem te chauh kan neih chung pawha Lalpa hming kan lo tan ve tlat mai Lalpan a theihnghilh ngai lo. Lalpa chu fak ila rawh se. Unaute u kan tawngtaina zawk kha Lalpa ko che leh tlat thin a ni. A zan tawpa ka theihnghilh theih tawh lo ka thil hmuh tawh chu mawi ka tih ber te zinga mi niang. An khua thinlung sak em em mai police in a rawn dah luh ngawt te ho kha Lalpa thlarau lo thleng chuan an thinlung lung anga sak chu ti sang in a tih nem sak ta tlat mai ni chu. Remmawian group an la a, a group a mite ho phei chu mang an thlak khawp a, pakhat hian a sawi a, kum tin hian kum puan thupui hi ka nei ziah a ti. Zial zuk loh kum a ka puan chuan ka zu lo tawp thei. Zu pawh in loh kum a ka puan chuan ka in lo tawp thei a ti a, kum puan thupui ka nei thin a ti. Ramawia chuan enge kumin i kum puan thupui an tih chuan kumin hi biakin rah miah loh hi ka kum puan thupui a ni a ti a. Khang ho vel te khan rawn kem a ni. A kohhran lampang ka sawiselna lampang a ni lo va, ka sawisel ngai hek lo a min hriatthiam ka ring a. Mi pakhat phei chu kohhran upa fapa hi nia. A pa huat em avangin UPC a inpe a, a pa tih el nan hrim hrim camping a rawn lut a ni. Chung ho vel te chu kan kem pui te ho an nia kum puan thupui bik in rah loh tih vel. Pakhat Remawi group a mi bawk phei chuanin kan khuai misual top thi pawh thlang se ka lang ang te kha tia a ho hi ka ti em em mai a. Khaw khat misual top thi lang tur anga han insawi thei em em mai te kha khang ho vel te kha kan kem pui a ni. Ka sawi duh lai tak chu Keini thu te chuan a la hneh zo lo. Nimahsela kan tawngtaina leh chak lo tak chung pawh Lalpa hming kan tan tlat na zawk kha Lalpa hian kawng a hawng thin tih ka hmu tlat mai a ni chu. A zan tawpah chuan Lalpa thlarau hnathawh nasa em em mai hi a rawn thleng a, chunga thinlung sak ber ber te thinlung chu Lalpan a tih nem sak ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tukah kem an an chhuak chu an rin nang hin an chhuak tlat lo. Anni tluka campaigner tha an awm lo. Top thria kan tih te a pa laka hel em em mai, an thinlung a danglam tlat mai a, kum puan thupuiah biakin rah loh tumtute ho an thinlung a nem tlat mai a ni. Kohhran committee te thinlung pawh Lalpan a khawih lo thei lo. I kem leh mai ang u an ti a, a lehpek karah chuan kan kem leh ta. Khati hun lai khan min kan hming pawh an la hre lo. A number ka sawi sual lo ang chu maw? Khang ho kha campaigner tha ber, kem leh tura mi sawm tura tha ber a ni tlat mai a. A chhawng hnihna kan han kem leh chu mi zaruk chuang hi kem ah a rawn lut ta a ni. Ka lawm em em mai a, senior department room ah chuan kan leng tawh lo. Kohhran committee ho chuan chak lo ang chu aw, senior department room ah min khung vel mai mai a, biakin an hawng lo thei tawh lo ka ti a ni. An buai em em mai Kohhran committee an meeting leh thin. Engtinge kan ti ang an tia. Chu Kohhran chu an khua chu ka sawi lo mai ang. An buai thlak zia chu biakin hawng lo thei si lo an hawng ta. Maicham hmaah zawng hian chhah deuh mai puan hi an zar a ni. Tichuan Kohhran secretary chuan min hrilh a, Frederick, puan zar hi rawn pel reng reng suh ang che. Hemi puan zar hmaah chauh hian thu sawi ang che a ti a, an strict em em mai a. Tukin zingah in ka sawi uar duh lai tak chu hei ni. Rawng kan bawl tirh te pawn a neng nang pawn sawi tur i neih ka ring. Min kan rawng bawl nei an la ngai hlu hek lo va. Unau deuh mi pawn min la duh bawk hek lo. Nimahsela chak lo tak chung pawha Lalpa hming kan lo tan tlat thin a te. Lalpa thu kan lo vawn tlat thin a te. Lalpa hi hmuhnawm min tih ka ring a, chutiang mite tan chuan Lalpa hian tuma khar theih tawh lo turin Lalpa'n kawng a hawng thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukin zingah hian he thuchah hi hnena ka sawi duh chhan chu a ni. Chhungkaw tam tak chu tukin zingah pawh hlim takin Lalpa chibai an buk ho vang. Chhungkaw kimi hlim takin biakin lam pawh an lo kal ang. Nangni chhungkua chu in ni ve lo ang. Biakin inkhawm chakna pawhin a inmiah lo vang. Nimahsela chak lo tak chung pawha Lalpa hming i ṭawn tlat na hi Lalpa hian a theihnghilh dawn lo. Lalpa thu i vawn ve tlat na hi Lalpa'n a theihnghilh dawn lo. Chu mite tan chuan tumah khar theih tawh lo kawng hi Lalpa'n a hawng leh ṭhin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Inchhungkaw kimin Lalpa rawng la bawl ho theih loh mah ula, chak lo tak chungin chhungkaw maicham a mih loh nan nangmah chhungkaw maicham lo chhawm nung tlat rawh. Mi pakhat chhungkaw tana Lalpa hma ding tlat thin awmna chhungkua hi Kristian chhungkua te chu an ni. Hlau miah suh, zam miah suh. Nangmah avangin Kristian chhungkua puan in dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nangmah avangin in chhungkua dam leh dawn. Abrahama chhungkua chu Pathian neitu chhungkua a ni a. Davida chhungkua pawh Pathian neitu chhungkua an ni a. Mi pakhat chhungkaw maicham chhawm tlattu awm avang hian kan chhungkua hian Lalpa mei chu alh chhuak leng a. Kan chhungkua chu Lalpan a ti dam leh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tam leh tlem ah hian buai loh tur ti tlat pakhat awm hi a chak em em a ni. Tam leh tlem ah hian buai loh tur ti tlat pakhat awm hi Lalpa khawih che thei tlat tho a ni. Tam leh tlem ah in buai loh tur. Rawngbawltu pakhat chuan ti hian a sawi a ni. Kristian te chu tam leh tlem in kan buai lutuk a, Pathian ram kan zoh thei lo ka ti a, a dik hian ka hrem em mai a. Thusawitu tan pawh ni, mi an tam deuh chuan thusawi te pawh kan phur deuh a, mi an tlem chuan kan tui lo riau mai ni. Tam leh tlem ah hian buai loh tur. Setana hi tam leh tlem ah buai ngai lo a ti alawm. Eden huanah mi pahnih chauh an awm pawn an tlem a ti lo a ti. An tam hun a nghak miah lo a ti. Pahnih zinga pakhat chauh thlem theihna chance a neih pawhin an tlem a ti chuang lo. Kristian te chu tam leh tlemah kan buai thin a, Pathian ram kan zo thei lo a tih hi a dik em em hian ka hria. KTP inkhawmah pawh ni tawh Pavalaiah, Kohhran hmeichhiaah pawh ni tam leh tlem hi kan buai lutuk a. Nitin chhung inkhawm, nitin chhungkaw aiawh Lalpa hma ding tur pawh hian tam leh tlemah buai miah suh. Pahnih chauh in nih pawn in tlem ti miah suh. Setana khan pahnih chauh an nih pawn an tlem a ti lo, a bei tho. Nang pawh pahnih chauh in nih hian tam leh tlemah buai miah suh. Pakhat chauh i nih nih pawn in chhungkaw tan nangmah chauh tal Lalpa hma ding tlat rawh. Tam leh tlemah buai miah suh. Kan chhungkaw chakna ni ka hriat chu hei hi nia kei pawh. Mahni chu ka nu hian ka awm lo emaw a ti niin ka hria a. Tichuan chhung inkhawm hi a lo hmang a ni. Amah chauh hian a lo hmang a, ka chhuak tur hi ka hmu a. Ka nu tawngtai lai a nih avangin ka zuk ti buai duh lo va. Ka en reng mai ka nu hi. Mi kan chhung in kan chhungkaw kima kan ti ang thlap hian amah chauh hian a ding a. Chhung inkhawm bu a chhiar a, ka en reng mai ka en duh avangin ka va ti buai duh lo a ni. A chhiar zawh ah chuan ka nu chu a malin a tawngtai a. Chumi zawh chuan Lalbiakna a sawi leh a, Aw hei hi ni hi a, kan chhungkaw hi fel hlel mah ila. Setanan nasa takin min bei thin mahse kan chhungkaw maicham a mih lo thin na chhan tak hi kan inah Lalpa inpuanna kan hmuh leh thin na chhan hi nih hi tih te ka thinlung a awm a. Kan inah kan tawngtaina Lalpa lo chen leh thin na chhan hi ka nu chauh a awm pawh a tam leh tlem a a buai lo. Amah chauh pawh chhung inkhawm a hmang thin te kan chhungkaw chakna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukin zingah hian Lalpa chhungkua zawm tak teh u, tam leh tlemah lo buai lo ula, in chhungkaw maichama mei chu lo mit ngai suh se. Pahnih chauh in awm pawn in pahnih chu lo chhawm nung zel rawh u. Nangmah chauh in i awm a nih pawn nangmah chauh in in chhungkaw maicham mei chu lo chhawm nung la. Kristian chhungkua chu tute nge? Chhungkaw kimin Lalpa chibai la buk thei lo mah ila, chhungkaw mi pakhat Lalpa maicham vuan tlat awmna chhungkua hi Kristian chhungkua te chu an ni a. Chakna tlem te chauh i nei chung pawha Lalpa hming i tan tlatna, chakna tlem te chauh i nei chung pawha Lalpa thui tan tlatna chu tuma khar thei lo turin Lalpa hian kawng a la hawn sak dawn che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kristian chhungkua chu tute nge? Nitin a mi pakhat chauh pawh chhung inkhawm hmang thin, chhungkaw maicham a mei lo chhawm nung thin. Mahni chauh pawh chhungkaw tana Lalpa hma ding thin awmna chhungkua hi Kristian chhungkua te chu an ni. In chhungkua a dam theih turin in chhungkaw tan nangmah Lalpan kai tho leh che rawh se. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa. Mi chhungkua ang kan ni pha lo a, kan chak tawk lo i hria. Nimahsela chakna tlem te chauh nei chung pawha kan chhungkua maicham a mei chu a mih lo nana chhawm nung tlat tur ni thlarau hi min ti chak ang che. Abrahama te chhungkua pawh an fel fai bik lo. Inhnialna te, innghirnghona te, intihbuaina tam takin a chhungkua chu a nghirngho. Nimahsela chuti chung chung pawha Lalpa maicham vawn tlat awmna chhungkua chu Pathian neitu chhungkua i puang a ni. Davida chhungkua pawh a fel hlel nasa em em. Chuti chung chung pawn Davida chu i hma ding tlat thin. Khawngaih takin chutiang tur chuan Lalpa kan chak loh nia pawh kan chhungkua maicham a mei chu chhawm nung tlat turin min tanpui ang che. Tam leh tlem a buai lo. Pakhat chauh pawh pahnih chauh pawh ni mah ila kan chhungkua tana i hma ding tlat turin Lalpa i mite hi min ti harh thar leh la. Kristian chhungkua chu tute nge? Mi pakhat chhungkaw tana Pathian hma ding tlat thin awmna chhungkua te hi an ni. Chutiang chhungkua ni tur chuan kan zaiin he thuchah kaltlang hi min ti dam la, min ti chak leh la, kan khawtlang a dam theihna turin, kan ram a dam theihna turin kan chhungkua maicham a mei chu lo alh chhuak leh rawh se. A mit lek lek tawih Lalpa chhawm nung leh turin keimah atangin bul tan leh ang che. I hming kan fak a, Lalpa lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Chawhnu leh zanah Pathian thute kan la ngaithla ang a, Lalpa hnathawh kan la beisei ang a, taksa rilru thlarauah Pathian inpuanna zaninah te, chawhnuah te kan beisei zel dawn nia, kan hruaitu hneh kan hun awm rawh se.